Hei hi serthlum kung a ni a, hei tun tum chu uifawm tui serthlum ah hian a awm a, a rah hi la sen tha khawp mai a, serthlum hi kan la zuah tawi vak loh vang hian helai hian uifawm tui chu a awm a ni hei helai hian uifawm tui kan ti mai thin a. A han sang deuh hlek a khi khi uifawm tui kan tih kha nia chhungah khian ah ram thenkhatah te chuan an ei leh maithei a ni heng te pawh hi helai serthlum pawh hi a rah nil a chuan he lamah hian a kung thlangah hian a uifawm a khatiang ang chi tuna kan hmuh ang a buatsaih mek a kha a awm a kan han en chhin dawn a ni a vil ngawrh khawp mai khi a a nu ber khian kan ti dawn nge ni kan in zoom fuh thei ngem aw uifawm tui. Helai khian a awm a kung nen khian a in ang khawp mai a hei uifawm hei hi uifawm chu ni ta ani khi khilai mawng zawn a khi khi a tui a awm lang tawh khi khi tuna serthlum kungah hian hetiang hi a dah thluah mai a serthlum hian ti chhe ve lo tura kan han ngai ringawt a. Ui fawm ania kan sawi tawng khan a ti dang atangin han zoom leh chhin tel a fiah zawk deuh thei ngam aw. Hemi thing kung hnah te nen pawhin a hun mil hian an thla vel hi a inang thei khawp mai ui fawm hi hei khi khi a tui serthlum kung chhak kan hmuh ang kha a ni a eee kan a hnai vai a sana vangin kan la thei lo a hla atangin khan an zoom a ni a a harsa khawp mai khi lai serthlum kung ami khi a ni a tha khawp mai a. Tukin zing karah te hian nisa hi rum deuh rut mai a a rawn lang a hi an en chiang leh ta ila uifawm hi tianga tui han awp lai kan ti dawn nge ni a awp ve te pawh ti ila khu lamah khawn chiau chhum. A awm a, a zawn thlang lamah khuan a var a, hei a ti lang fiah lo vek a. Hei hi a la siam lian zel turah pawh ngai ila khaw khu ui fawm in tikhuan a vil ngawrh khawp mai a, khulai kungah mai khuan helai kan chhak ami hi a. Siam zawh tawh a ni a, hei an serthlum tan hian hnawk a siam loh kan beisei a, chuvang chuan hei chu ama keu keu in a no thehna anih pawn han keu mai se kan han tia kan ti thla dawn lo a ni. Ramnung te zawk serthlum bawm tu te a lo tih kian te anih phei chuan tha tak tur a ni. Tikhan uifawm tui. Kan han ti lang ve leh mai mai a ni, hmuh mai mai tur han tawn fuh tur te van avang hian kan han ti lang a, July thla a ni a ruahtui zan lamah tlangawrh a, lei min kawngkamah te lei min hlawmna hmun lai ang chi a awm ang chi reng reng chu tunlai chu i fimkhur teh ang u, leivungin min chhilh chuan a buai thlak ang, fimkhur theuh turin mi zawng zawng kan han inchah a ni e, khati zawng kha ni leh phawt teh se.